Awle, video thar in ka lo let leh ta a, tunlum kan video tur chu eng shampoo leh eng conditioner nge i hman? Chuan kei hian hei ka sam hi hei ih a nung sar ta a nem ta a, eng shampoo nge ka hman a, engtin nge ka enkawl dan ka lo hrilh chung a, hmasa berah chuan shampoo pangngai hei vela ah purifying shampoo kha ka hmang a, chuan conditioner ah khan ih Schwarzkopf Gliss tih kha ka hmang bawk a, ka kha tha em em a, purifying shampoo ka hmanna chu ka sam hei ka lu vun hi ah lu phut tlem te awm avang leh sam te a hmawm thin avang khan ih purifying shampoo ka hmang a ka tifai a, purifying shampoo in ka tifai vek a, ka tleuh fai a chumi zawh Schwarzkopf ami Gliss tih repair kha ih conditioner kha ka hmang a, ka chiah a min nga vel chuan ka tleuh fai leh a chuan hair serum te ka hnawih a. Chuan ka chhem ro tawh chuang lo thiang ka dah tawp a, sam hi lo nung tha em em ta a ni. Chuan nangmahni khan comment na lamah eng shampoo nge i hman a, eng conditioner nge i hman, chuan eng nge in sam condition hi comment na lo post ula a ni pawn description ah link ka dah a, whatsapp group link te chuan instagram id te ka dah a, IG ah te pawh khan min lo zawt ula zawhna hrang hrang te kha lo siam ula chuan kei ka lo chhang zel dawn che a ni. Chuan ka zawng kan ta se tunlung video chu bye bye.